Aw i Sizote channel ah ka lo lawm leh vek chu a. Vande Mataram hi a vai vai chuan kan pawm tlan theih ka ring lo tiin Chief Minister chuan a sawi. Chief Minister Pu Lalduhoma chuan sorkar laipuiin school leh sorkar function ah Vande Mataram sawi rual emaw play tura an tih chungchangah a vai vai chuan an pawm tlan theih a rin loh thu a sawi a. Chief Minister chuan Vande Mataram chu a chang hnihna thlengin Nehru-a te hun laia an pawm a nih thu sawiin, A chang hnihna chin hi chu ram ngaihhla a ni mai a, amaherawh chu a chang dang en hi chuan Hindu Pathian biakna a ni tawh hlawm. Chuvangin Parliament-ah pawh hei hian hiar a siam deuh an ti, a ti. Vande Mataram chungchangah sorkar laipuiin Mizoram sorkar an rawn rawnna a hriat loh thu sawiin, Chief Minister chuan, Central atanga notification a awm pawh ka hre lo. Kan Chief Secretary ten an lo dawng nge ka hnen a thleng lo hrim hrim a ti a, official a a hriatna an nei loh thu a sawi. Pu Lalduama chuan a changhnihna chin chu ngaihhuat tur a awm loh mai theih thu sawiin, a bak thleng thlenga an dai dawn a nih chuan kan pawm thei lo tlangin ka ring. Joint Legislature Party-a kan inrawn khawm ang a, lungrual takin hma kan la tlang dawn nia, a ti. MZP chuan March ni kua 2026-a Aizawl Press Club-a thuthar thehdartute an kawm tumin, zirna in a nitin Vande Mataram sak tur tih hi ngaihtuah chian a ngaih thu an sawi. Zirna in chu zirnana hman tur a nih thu sawiin, MZP hruaitute chuan hriatna leh thiamna kawnga hma min sawn tirtu tur a ni a, inrawnkhawmna mumal tak pawh awm lova zirna leh hmasawnna tur a tangkai tur pawh ni lem lo, barhluih ang maia zirna in te hi hman chi ah kan ngai lo, phal pawh kan phal lo, an ti. MZP hruaitute chuan Mizoram sorkar zirna chungchanga thuneitute leh zirna in te chu Vande Mataram sak ho emaw, ngaithla ho emaw tura hriattirna hi India ram Mizoram dinhmun dik tak ngaihtuah chiang a, Mizoram sorkarin hmalakna mumal tak a awm hma chuan tihlawhtling rih lo turin a ngen a ni. Sorkar leipui thuchhuak chungchang hi state thenkhat pawhin an do dal a, Nagaland Assembly-ah chuanin he thil hi an duh loh thu an sawi chhuak bawk a ni. Aw AMC inthlan hun puan a ni ta a. Mizoram State Election Commissioner, SEC, Doctor H. Lalthangliana chuan ni 18 thla thum 2026 vawiin khan Aizawl Municipal Corporation, AMC, inthlan hun tur a puang chiang ta a. AMC inthlan hun atan hian April ni 21 2026 ruat a ni a, hemi ni zing dar sarih atanga tlai dar li thleng vote thlak a ni anga, inthlan chuh tumte tan March ni 25 thleng hming pek luh theih niin vote tla te chu April ni 26 ah vote tla te chhiar tur a ni. Inthlan puan nih tak avang hian AMC huam chhungah Election Model Code of Conduct hman nghal a ni. AMC inthlan dawn vang nge party hrang hrang te thawm a lian thin khawp mai a, session boruak pawh ngaihnawm. Party thenkhat opposition party thenkhat lai hian mipui rinna nghah tumin sorkar lai na takin an han bei a ni a, a bikin Chief Minister chuan beihna a tawkna zual a, House-a an demand sawi ho dawn niin Pu Vanlalthlana leh Chief Minister Pu Lalduhawma te Opposition party thenkhat phei khan chuan Vanapa Hall-ah boruak siamin khatiang khanin sorkar lai beihna lian tak an kalpui nghe nghe a nih kha. Aw tunlai gas harsatna lian tak a awm chho mek a ni a, LPG-ah mipui chi ai lo turin sorkar chuan thuchhuah a rawn siam a. Food Civil Supply and Consumer Affairs Department chuan thuchhuah siamin, tunlai khawvel geopolitics boruak avangin mipuite nei rawngbawlna gas-ah harsatna an tawh loh nan India sorkar chuan theihtawpin hma a la reng tih an tarlang a, state sorkar pawhin mipuiten harsatna an tawh loh nan chak takin hma a la reng a ni, an ti. Tun dinhmunah nitina Mizorama mipui mamawh zat LPG chu bur sangsarih zakua vel a nih thu tarlangin FCS and CA Department chuan LPG distributor hrang hrangah harsatna lian tham awm lovin LPG a thleng mek zel. Tin, Mizoramin LPG kan lak luhna IOCL bottling plant Borkhola ah pawh harsatna awm lovin kan state mamawh ang tawk zel lak a ni tiin India sorkarin mipuiten tul lova LPG bur an chhek haw loh nan LPG booking tih hnuhnun ber atanga booking tih leh theih hun inkar chu ni 25 ah a rawn bituk thar niin an sawi bawk a ni. FCS and CA Department chuan hetiang boruak kaihhnawihah hian mi duham thenkhatin tul lova LPG bur an chhek khawl leh Man to zawka dan lova an hralh chhawn loh nana hma la turin ni 70 thla thum 2026 khan sorkarin state level leh district level monitoring cell a din thar tih tarlangin he cell hian mipuiten an chanvo dik tak leh a mamawh tak tak ten LPG bur an dawn theih nan hma an la dawn. Hetianga chak taka state sorkarin hma a lak avang hian Mipuite chi ai lo tur leh tul lova LPG chhek khawl lo turin sorkarin mipuite a ngen tak meuh va, LPG pawh renchem taka hmang turin mipuite a ngen bawk a ni, an ti. Aw kan hriat angin Aizawl khawpui laili taka Assam Rifles hmun hma chu Mizoram sorkar kutah hlan a ni ta a. Hlan a nih hnu hian hei kum khat hnuah hmalak tan a nih tur thu puan niin hemi pual hian hun te pawh hman a nih kha. Ni 70 thla thum 2026 khan Assam Rifles chhuahsan ram Heritage Court tlangah Aizawl khawpui chei tharna hnathawh bul tanna lungphum Chief Minister Pu Lalduhoma'n a hawng a, UDNPA Minister Pu Kesap Danga bakah Assembly Speaker, Minister leh mla eng emaw zat an tel a nih kha. Thu sawiin Chief Minister chuan, He ram hman dan tur reltu Advisory Committee hi mipui huap zo pawl hrang hrangte telna a ni a, thutlukna hi sorkar thutlukna bik a ni lova, mipui thutlukna zawk a ni. A ram hman dan tur rawtna hi kan dawng hnem hle a, tuna mi ang hian kan pawm ta a ni. Rawtna dang dawn belh kan tum tawh lova, tuna mi hi kan thutlukna tawp ding reng tawh tur a ni. Mandir sawnna hi dap a ngai a, hmun hma remchang a awm theih nan Pathian hnenah i dil ang u tiin Chief Minister chuan a sawi. Bazar bung kawna mimal leh pawl ten ram an neih. Aizawl Square atana siam tur a ti a, ram neitute be turin palai an tir dawn tih sawiin Pu Lalduhma chuan, Kan ram tan a ni tih hria a, rilru inhawng taka lo dawr turin an ram neitute a ngen a ni. CM chuan Aizawl khawpui laili hi hmun mawi tak, naupangte tana lenna nuam, thalaite tana hmun tha, pitar leh putar tan pawha hawi khawthawnna hmun remchang taka chantir an tum thu sawiin, Kan zavai atan a ni tih hriain mitinin inhawng takin he hnathawh hi i thawhpui ang u. A thawktute pawhin a hlawkna lam chauh ngaihtuah lovin kan ram tan a ni tih hriain thahnem ngai takin lo thawk se kan duh a ni. a ti. UDNPA Minister Pu K Sapdanga pawhin hmasawnna project pakhat kan thawk dawn a ni satliah lova, kan ramin Pathian malsawmna ropui tak a dawn kan lawm tel a ni. UT inthlan hmasa berah khan Aizawl Laili atanga Assam Rifle sawn chhuah hi sawi rik a lo ni tawh a, an chhuahsan theih nan hian party tin ten hma kan la vek. Vawiina sorkar hi kan van nei a, kan hunah a takin a lo thleng ta a ni. Kan zah a, kan lawmna tur a ni a, lungrualna min thlentu ni nghal se a duhawm hle, a ti. Ruahmanna tlangpuiah chuan Saron veng BCM biakin atanga inṭanin chhuah lamah kawngpui lei tur a ni a, Dakinpui bulah a chhuak ang a, kawngpui thar sial leh kawngpui awmsa chei nan cheng veibel chhe 23 dah niin sanction pawh hmuh tawh a ni. PWD ten an thawk ang. Bazar bung kawn atanga inṭanin Aizawl Square thlangah hian Police Outpost dah tura ruahman a ni. Saron atanga Dakinpui inpawhna kawngpui kiangah hmun remchangah Aizawl khawpui laili chawmtu tur Power Substation bun tur a ni bawk a. Lamual sir hmar lamah hian Vanapa Hall mi 2000 leng Hall leh Auditorium dang ni tel lirthei tam tham tak dah theihna ni nghal tur te. Architecture design hi inelna hmanga neih tur a ni dawn a, vawiin atangin registration tih nghal theih a ni. May ni 24 khian intihsiakna result puan kan tum, a ti. Vanapa Hall thar tur dawt chiah chhim thlang Lamual thlir theihna remchang ni bawkah tuizem lian dah tur a ni a, mawi taka chei a, mipui thutna tur tam tak siam nghal tur a ni. Kantrin kualah hian park nuam tak siam tur a ni bawk a, Vanapa Hall thar leh tuizem dahna tur inkarah hian public park sak a ni ang. Open Amphitheatre hi dakinpui hnaih kawngpui thar kiangah dah a ni ang a, multi-level car parking a awm bawk ang a, kawngpui thar hmun tha laiah khawthlirna sak tur a ni bawk a ni. Hmun zau tak hi Green Zone leh Walking Trails atan dah a ni dawn a, Heritage Court te Vanapa Hall ep tlang hi chei that tur a ni dawn a, building pariat chei that a, a then dang thiah tur a ni. Sak belh pawh a awm bawk ang a, hmun mawi taka siam a ni dawn a, cheng ve belchhe 30 sengin PWD in hma an la dawn a, hna bul tan mai turin khawl pawh an chhawp tawh a ni. March ni 15 2025 khan Assam Rifles ram hi official a Mizoram sorkara hlanna nei a lo ni tawh a, a kum khatna chamah a chei tharna hna kut thlak tan a ni ta a ni. Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan World Consumer Rights Day 2026, March ni 15 pualin Dawrpui Multipurpose Centre-a programme an buatsaih a nih kha. FCSCA Minister Pu B Lalchhanzovan a hmanpui a, consumer te dikna chanvo venhim kawngah mitmei ven tura tam chuan hma a lak tak tak theih loh niin a sawi. Consumer te dikna chanvo venhim kawnga midangte tana thil tha kan tih tak tak dawn chuan midangte mitmei ven hi chuan a tih tak tak theih loh. Vawiinah sumdawng pawl hrang hrang kan kal khawm a, tumah inhaw tur kan awm lova thil tha kan sawi hian tute emaw tan chuan a na deuh a ni maithei. Va tihnat kha kan tum a ni hran lova. A mawi hawi chin chauha thil kan ti anih chuan reform a thlen thei lo. He consumer zin kawngah hian mitmei ven kan tih nat lutuk chuan eng ang pawhin hma la mah ila a nihna tur tak tak a thleng chuang lo vang, a ti. Hei hi political huang chhung leh kan vantlang nun leh kawng engkima kan hmalakna te huho a hma kan lakna ah ram tan a ni emaw, khawtlang tan a ni emaw, pawl tan a ni emaw hetiang hianin mitmei ven nasat lutuk hian chuanin thil tha hi a chhuak mawh khawp niin a lang a. Tuna consumer huang chhungah chauh ni lovin vantlang inawpna te, ram rorelna te pawh anianga sut ngai an awm a nih chuan vantlang mipui tam ber tana thil tha ti tur kan nih chuanin huaisen taka kan sut mai hi thil tha tak a ni. Hei tun sorkarah hian tlak huam thil tih tih te sawi thin a ni a, inthlan leh hun thlir rana tlak hlau taka hmala te chu ram tana thil tha ti tak tak turin an huaisen tawk lova, thil tha tak tak leh reform ang kha an thlen tak tak thei dawn lo tihna a ni. Tlak pawh hlau lo, tlak huam chunga hmalakna chu hmalakna huaisen thlak a ni a, min vote dawn lo mahse he ram tan mipui tam ber ten an chhawr tangkai thei tur a nih chuan ti a, huaisen taka ke pen te hi he ram hian a mamawh mek a ni a, ram tan, khawtlang tan, kawng engkima kan hmalaknaah hian he rilru hi kan put hi a ngai khawp mai tih kha kan han tuihnih ve leh a ni. Aw lehkha ti chinah khan kan han duh tawk phawt ang a, Mizoram chhung thu thar, India ram chhung leh ram pawn te pawh aniang a, he channel ah hian kan han ti chhuak thin a, min lo ngai.